ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu mehol ro tu fa pa ti ani malai hian lel pakhat ramwa nuam ti em mai hi oma ni khachu sajuk pa hi ram hnoya thui tak mai hi a uma chu tianga a nu chuan kong a bo ta maya zan alo ni chuan munzol zau taka hian a chuak hlol maya alom nge mai chu ta chuan mei hol ro tu in hi a oma lelpa chuan mei hol ro tu hena chuan ram hnoya tanga a hruai chhuat hei chuan loman tam tham tak a pek tur thu a hrela mei hol ro tu chuan hruai chi chu theila kalom le ang ma se ka nu pui hian fa a hring mai don sia ka kalsan theilo ani nangma chawa I chhuara tur la in atlai to sia heta hian zan iriak ve thei mai lovem ni bu pol chunga hian no mula naktu ka ka chhuwa pui don chenia atia lelpa chuan arem ti lo thei lova bu pol anda na chhuar sanga chuan lon choba chuta chuan amuta anu relo te chuan mehol ro tu chuan fapa thar anei ta zan lai chuan lelpa chuan a omna pindan hnoi lama eng mak deuh mai hi a hmuwa kokara tang chuan a han bia chuta chuan mehol ro tu lo mu hil chu a hmuwa anu pui chu thin amureng boka anbula chuan nu pathum a var ve ka in thuam hi khonwar keng thau chung hian no te chu an lo en thap mai hi a hmu boka pakhat chuan he no te hna kathil pek tur chu hlom tam tak ala ma chhon don ani atia apani na chuan keina kathil pek ve tur chu chung hlom tak tak laka tang chuan him takina kal tlang zelanga rei taka damang atia apathum da chuan ke chuan anu pui tur ka pe ang anu pui tur chu zan in ngeya piang kan chung maya bu pol chunga mulal pa fanu aniang atia ti chuan chung nu pathum te chuan an khon war ken thau te chu an chem hluma are ta thap maya chung nu pathum te chu faith ni in an ni chu mihring te chanvo rel tu pathian nu pathum te hi an lo nia lelpa chuan chung thu hriat chuan a thin hnuna chun rok ni ang mai hian a hria chung faith pathum te thu soi chu engtiang angin nge a thlendik lo theinan atiang ti ngei to chuan a tleiwar thak maya khwa alovar chuan no center pri chuan mehol ro tu chu aron ti hara chuta anu pui chu zanlama alo thi ni ti a hmuta a chu vele o kanote khongai thlak nu I nei ta silo engtin nge ka ti ta kung che ti in a trap chuak ta chu vele lelpa chuan no te chumin pela thataka enkol ani theinan kalo boi puyange nang chu paisa tam tak idam chung dei tur ka pedon chenia atingal thuaya mehol ro tu chu alom hle maya lelpa chuan no te chu aron thrai tir thuai tur thu hrilin a chhuwa san ta ni engom pati hnuwa chuan lalpa po alal in chu a thleng ve ta hlol maya thulim om tak main alo muaka fanu du om tak mai alo pian thu an lo hril ngala lal fanu pian hun lai a zot ngala ma se ni khang faith pathum ten thu an soi lai a hriat chan ngei maya piang alo nia lalpa chu lom hle om takhi ani veinen a hmel chu anur na samaya chuta a chelo pakhat chu kowa a hnena chuan ram hnuai kalla turlam ka hril tur che iwa kal donia chuta chuan mehol ro tu omna in iwa hmuanga a hnena chuan he poisa hi I pe anga ano te chu iwa lak sak donia chuan ilo hokonga no te chu tuya I pai donia ka soi ang hian I ti lo chuan nangma kha tuya tlak hlum tir ini thungang ti in a hril ta a lel chia hlo chu akalta a mehol ro tu chu awa hmuwa no te chu la basket a dain a khai chuak ta luilian tak mai akal kai don lai tak chuan ano te khai chu a basket chop chuan tuya chuan a pai ta
nalpa chuan a chhial hloin a thil ti dan te a ron hrilh chuan mang tha le tu ma du lo kamak pa atia no te chu tuya chuan a tla hlum nge ya angaya ma se a lo tla hlum hau o mai amun na basket chu tuya chuan a langa tuiluang vel te chuan no te chu a oi vel ni om tak hian no te chu tui ti takin na mu hila chu lui chuan nau om hla a sak sak te po a ang hle ani lui chuan a len thazela a thlanglam a sanghaman tu in tero te chu a pel lai chuan chu sanghaman tu chuan a lo hmuwa alonga chuan alon vata chu basket chu chartumin a in kar ngal vata basket chunga no te han hmu phei chuan awahan lom tak em toy khomong lovin chu no te chu anu pui hna keng ngala anu pui hna chuan ente englai po in fapa kha I othin sia hei tuna chuan fapa nei ta lui hian fapa a pe che ni hi atia sanghaman tu nu pui chu alom em maya chu no te chu ama fa ang che na en kola aminga tan plava check asa no sen atangin mi pano panga chuta tangin tlangwal mel that em mai chulai thing tlang sevela tlangwal mel thaber ni in alo thang lian ta ani ni kha chulai vera chuan nelpa chu zui tu pom lovin asakor chunga chuangin alo kala khwa alum sia atui hal he maya sanghaman tu hena chuan tuin tur lak sak turin a hantia plava check chuan alo lak saka lalpa chuan chu tlangwal mel thatak mai chu maktin a reng maya sanghaman tu hena chuan fapa inei thale mai nangma fa nge aniem tin azota sanghaman tu chuan ania ani lo boka kumsom ni liam ta khan luya hian basket lo lang hi ka hmuwa achunga chuan he no te hi alo oma ta tang chuan kan fapa alom ni ta ni hi tina changa lalpa mitmeng te chu a boy zota adang ta sop maya plava check chu no te tuya tlak hlum tir tura ati nge kha ni ti ashita relo te ram ron pa ngai le in asakola tang chuan ron zuang thla lalina thuthon kangaya ma se tu ma karon throi si lova he tlangba hi avakal thema yangem ti in anjota sanghaman tu chuan lal chuan thu pe se ani mai plava check chu akal mayang atia chuta lal chu thu in lal nu tan lekha aziak ta ale khazia chuan he lekha ron keng tu tlangwal hi ngun nam mangin lo ti hlum tir nga lang che ani hi mel ma hlom ania kalo hole ma in lo da bo tir nga lang che chu ka du dan ani e ti in lekha chu a thlepa uluk takina chara achin chiala chu anem kai boka plava check chuan lekha chu kengin a chuak ta hala ramngo cha tak mai akal tlang ngai awang chuan kong abo tamaya thingbuk le pik tak noya te chuan har sati takina kal zelna khwa lo thim tran tamaya chuti lai tak chuan pitar pakhat hi atok ta hlok maya chu pitar chuan plava check khoyangi kaldona tin alo zota plava check chuan he lekha hi lalina keng thing tur kania ma se kong kaboba akal na kong min ko mu theyangem kanu tin azota pitar chuan tura chuan athim to sia boina chuan ithleng thei to lawang kabula zanin chu riak ve phot maila mikhol bula ompo ini don chuang lawa ke hi I godmother upato tak kani hi atia plava check po chuan chu pitar rot na churam ti puin azui ta an ma maya chuan inte takte nal reuh deuh mai hi alo lang thut ni mai hian a hriata zan alo ni chuan plava check chu tui takena muhil ta chuti amu thil lai chuan pitar chuan lekha chu plava check I patang chuan la chuakin aya lekha dang hi athun thunga chu a lekha thuna chuan hetiang hian a injiak ve thunga he lekha ron keng tu tlangwal hi lalfanu nen khan loin nei tir nga lang che ani hi kamak pa tur ruat lok to ania kalo let le ma nge in nei na chu in lo ti fel don ya chu ka du dan ani e ti in a injiaka atuka chuan plava check chuan lekha chu awa peta lal noi le lo chhiar ve le chuan in nei na bot se ngal turin thu a petarum maya amale afanu te chuan chu tlangwal chu andu zong tak mai ania a mel a thabok sia mu nuam po anti hle maya
plavachek la chuan lel fanu chu a mu rual chuan a pangai ngal em mai boka an hanin nei mai tur chu alom kher mai anin nei atanga ni tampo aliam ma chuan lelpa chu alo hota thil khandan a hriat vele chuan lalnu chunga chuan a thin rim ta em meya lalnu la chu alo tang ve na samaya nang ma ngai khan kan fanu chu ilo le ma nge ya loin nei tir turin min ti ni kha hei i lekha po ti in lekha chu apeya lalpa chuan lekha chu ala uluk takinan endik vela horop le silte ale khaman te nen ama horop ama sil le ama lekha te vek ani boxi chuta amak pa chu akova engthil nge thleng ti te azota plavachek chuan ram hnoya kong abo dan te le godmother hena zan aria chungchang te ashila lalpa chuan I godmother chu engi alandan ti in azota plavachek chuan an shila alandan soitang chuan lalpa chuan kumsom ni liam ta mehol ro tu fapa in lalfanu nu puya aneyang ti thu lotiam tunu nge kha ni ti a hre thei ta ni plavachek chu uluk takin a enwang wanga atopa chuan thil thleng to chu tingina om to lova engpo ni se tlangwal nangma engma lovin kamak pa ni mai thei chu in ring reng suang che ka fanu hi idu ni chuan amanatan putar godfather noit all rang ka chak sam zai thum minron la kang che atia arin dan chuan ti tura ati athil tukchu thil ti thelo top ani sia amak pa tana adu lo em mai chu ati bo theidan to thabel ni in asiani plavachek chuan anupui chu kalsanin achuak ta khoilama kaltur nge ti po ashilova tunge siang mi zongzong en putar grandfather noit all anti veka ma se tu mai nom nan chen mel chuang silo ma se plavachek chuan fate te jinga mi kha godmother nei tlaka chuwang chuan kong chu amu lo arin omlem lo ani ti chuan azin kong chu zo zel na kal thui to khop maya thing mun te tlang mun te thalen mun zau tak te le lui thuk tak te chu kal pel zelina to pa chuan tui puidum omna chu athleng ta hlol maya chuta chuan long le akhal tu putar tak mai hi awa muta pathian in mal som che ro se longpu avatia chu putar chuan pathian in itong traina te chan sak zel che ro se tlangwal khoi angai kaldona ti na lo zota tlangwal chuan putar grandfather noit all hena arang ka chak sam zai thum la turin ka kaldon ni ti in changa putar chuan oho nang ni ang thu ka thon thei tur hi ka zon na rei to sin kumsom ni chung chu he tui puiduma hian mi te karo thiar kai thina ma se tu mai in min la ron chok si lo ka na hi engti ka nge ka tho zong ti min ron zo sakla ti chuan ka long hian ka hroi phei don chenia atia plavachek chuan a zona a zo sak tu thu a hril vele putar chuan longa chuan ral le lama hroi kai ta plavachek chu akal zela khopui ro pui tak mai ma se tlabal to tak mai hi awatleng hlol maya chu khopuya chuan putar pakhat tiang hol hi amuta ma se chu putar chuan tiang a hol thove ti lo chuan atiang nen chuan abok wak ti in akal thei rok troka pathian in mal som che ro se kapu apatia chu putar chuan tlangwal mel tha pathian in itong traina te chang zel ro se khoi angai kaldona alotia tlangwal chuan putar grandfather noit all hela asamzai thum la turin kakalme kani ti in changa putar chuan animo mi chu tiang ang kan thu min ken sak thei tu tur hi rei tak kan lo hak to sin tite dalpa hera ka hroi thoyang che atita ti chuan dal hena chuan a hroi ta dalpa chuan khai chu putar grandfather noit all hela chuan ikal dona mo helaya hian apple kong kan neya chu apple kong chuan ra chhoin chu chuan mi atino pangle thei thina mi tu po in an ei chuan eng anga upato po ni se alo no pangle thina ni ma se van toi thak takin chu apple kong chuan kumsom ni chung chu ra achwa to lova putar grandfather noit all hena min pui thei dan kongte
min zo sak thei chuan loman tam tham tak ka pidon chenia alo tia tlangwal chuan a zo sak tur thu atiama lalpa chuan a thla liam ta plavashek chu akal zela khopui ro pui tak pakhata hian akal thleng le ta hlol maya chu khopui chanve mok mai chu alo ram chetoa khopui chunga tanga hlavak lova hian pakhat hian apa alo phum me ka atana sat ema wang chuan amit tui te chu bemutiat tiat hian alo luanga plavashek chuan pathian in mal som che ro se thlan lai tu khongai thlak patia chu pa chuan pathian in itong tran te chan sak che ro se nang mi fel khoyange ikal dona ti in alo zota tlangwal chuan putar grandfather noit all hena asam zaithum la turin ka kaldona ni ti in changa chu pa chuan grandfather noit all hena mo kanlal pa chuan chu tiang mi thu acha thei tur chu rei takalo zong to sin lal hena chuan ka hroyang che tia lal hena chuan hruai ta lal pa chuan chu grandfather noit all hena chuan poimoi kaldona mo heta hian tui chun chuak kan neya chuta tang chuan nun la tui alo long chuak thina mi in chu tui anin chuan eng anga tam lo pawni se alo dam le ngal thina ani lo le alo thi to pawni se tui chu an han phua alo dam le thina ni ma se van doi thlak tak mai in kumsom ni chung chu he tui chun chua hi akang chat to grandfather noit all hena chuan min pui thei dan tur kong om takin min ron hril sak thei chuan loman tam tham tak ka pedon chenia atia plavashek chuan a hril tur thu chu hrilin atiama lpa chuan a thla liam ta chumi hnu chuan plavashek chuan a jingkong a zo le ta zela black forest hmun chu a thleng ta chulai hmun ram hnuai chha tak kara chuan phaizol zau tak omna hi a thleng ta hlol maya pangpar moi tak tak te hi a parvul chuk maya chumi kara chuan rang ka chaklal in atlet na sat ema wanga meal ang mai chu ading lo mai boka chulal in chu grandfather noit all in hi alo nia plavashek chu ina chuan a valuta tuma avamulova ma se kil khata hian pitar pakhat hian la lo kaya kalo lo ma che plavashek ka mu che chu kalom hle mai alo tia chu pitar chuan en chianga ama dalpa le kha aken tuma zana avariana godmother kha alo nirang maya chu pitar chuan engthil nge helaya te ron throi che a tin alo zota plavashek chuan godmother dalpa chuan engma lovin amak pa min pom don lo thu min thila aman ka pe ka ngaya chuwang chuan putar grandfather noi orang ka chak samjai thum la turin min tia atia godmother chu anui sa nga chuta grandfather noit all chu tunge ani ishem ani chu ni eng tak mun tilakala engkim muthin tu ania ke hi anu kan hi zinga chuan tlangwal ania chuna chuan patling ni in zana chuan putar ani thina aranga chak samjai thum chu kalo lak sak don chenia ani lo chuan I godmother kani man omnang le ma se tlangwal I omna kha chuan I om reng achi lowang ka fa pa chu ngil nei tak mai ania ma se jul trama alo ho ni chuan isa chu ro zanri atana e mai adu don sia solaya son chotol ro ka oma chu chuan ka khu don chenia atia plavashek chuan godmother hne chuan midang te hne na kalo zo sakang che tia alo tiam to ho de chu godfather hne na grandfather hne na lo zo turin angena peter chuan kalo zo donia uluk takini lo ngai thadonia atia vele khata thi na tak mai hi pon lama chuan alo rita vuk maya chuta ni putar grandfather noit all samrang ka chak nei chu thanglam tuk vera tang chuan alo luta borok chu rin hel mel takin a han hnim vel futa e khai mishing rim kashiania mi tu moi neyam ni kanu ati chura anu chuan chun lam arsi I mulovin helai anting nge mishing anom theyang
dik tak chuan ni le pathian khovela hian I thlok kwal sia inara mihring rima ala cham banga niang chu wang chuan tlai I lo hop point chu rim chu ila hria ni chu ti in lo changa putar chuan engma chang to lo chuan azan re ei tur chuan a thuta zan re ai kham nu chuan anu mal chung chu lukhama mangin amu hil ta Peter chuan asam rang ka chak rong pakhat chu pot phoin chuata chuan a the thla chuata atlak pa chuan violin ri ang mai hian a riral rala chu vele putar chuan enge ni kanu enge a aron tia Peter chuan engma ni love ka fapa kalo mu hila mu mang thade kalo ne lo male atia a fapa chuan eng ang mu mang nge ne ya kanu ti na zota anu chuan kamuma a chuan khopui ropui tak mai nuna tui luan chuana tui chun chua nei hi kalo hmuwa chu tui chu tu poin an in chuan an lo dam le thina mithi to te po chu nuna tui chuan phu chuan a lo dam le thina ma se chun nuna tui lo chuana tui chun chua chu kumsom hi set akang to tui lo luan chua le theinan engamoti theite a omem le ti na zot ngala a fapa chuan ome utrok hi chu tui nara chuan a thua chu utrok chu tha tui chun chua chu an ti fai bok chuan a ma angin tui chu lo luang chua le mayang atia anu malchunga amu thil le nu chuan anu chuan arang ka chak samsai khat chu potin chuata chuan a the thale a fapa chuan kanu engi a aron tele a anu chuan engmani lo ka fapa kalo mu hil le a mu bang thadeu kalo bang le lo male kamu manga chuan khopui ro pui deuh mai no pan that le na apple kung omna hi kalo hmuwa chu apple chu tu poina nei chuan an no pang thale thira ma se chu apple kung chuan kumsom hi chung chu ra a chwa to lova ti dan te omangim le atia a fapa chuan ome chu thingzunga chuan rul a oma chu rul chuan thingkunga a chakna zong te chu a ei zela chu rul chu that sela thing chu phun thale sela a ma angin a lo ra le mayang atia amu hi le ta a voi thum nan Peter chuan a samsai pakhat chu a po sak le a fapa chuan kanu tinge min mutir le lova ti in lung oilo fashion hian a thu chuak hlol maya anu chuan chelovin muro ka fapa muro ti har che ka tumpo ni lo ma se ka mut kha a chuak lu tuka mu mang dang dai te kalo mang le lo mole longkhal tu tui puiduma longkhal thin hi kamu manga chuan kalo hmuwa komsom ni chung chu alo khal to a chu ti chung jong chuan tu man chok an tum si lova engtika nge mi in an thak ve tong ti hriata do a atia a fapa chuan a khalong khal tu khamo numol te fapa ni kha na tinge midang te chunga rin na ngata along kar na chu midang pe a ama chu vaukam na ma zuan thak de mai lo chu tianga ti chuan a karna a pe ka khan a ai o in long chu a kar ve mai don lom tura chuan ka ngoi to don nak tu zinga ka thowata lalfanu a pasal me hol ro tu fapa lalpain na karang ka chak samjai thum la tura atir bo sak awanga zantin tap thin mi tui chu ka hru khul sak angai ni atia atuk zinga chuan thli na tak thom a rile ta hum maya a ma jana putar pui mai kha putar ni tolovin rangka chak sam rong nei no pang thatak nin anu mal chunga tang chuan alo har hlol maya ni eng moi taka changin anu chu availiama chaklama tuk vera tang chuan a thlok chuak ta chuta Peter chuan plavashek khuna chotol chu a honga a hnena chuan hei heta hi rangka chak samjai thum chu grandfather noit all chana pathum te ishita boka mangtha meile minma mo na tur inei to lo boka minhmule to ngai lovang atia plavashek chuan Peter chu lom thu a hril mola akal chwa kleta khopui ma sabera wa thlen chuan lalpa chuan atan thulom alo hon le hon lo kha alo zota plavashek chuan thulom ni ele tui chun chwa chu then fai tirla a hnar lama utok chu tha tir bokla tui chu apa angin alo luang le mayang atia
lalpa chuan chu tianga ti tur chuan thu a petanga la tui ron so deuh bar tui ron so deuh bar para alo luang chhuak ta ti a hmuh vele chuan lalpa chuan plavashek hena chuan sakor som pahnih vatok ang mai avar le an phur thei to ka tam rang ka chak le silver nen thilpe ka apeta plavashek jo kal le ta zela khopui pahnih na chu awatheng le ta lalpa chuan chanchin lom anei le nei lo alo zot le ngala tlangwal chuan chanchin lom omani e apple kong chu leitir la azung vela chuan rule I hmuanga chu rule chu thatla akong chu phun thale la ama angin ra achwale mayang atia lalpa chuan chu tiang chuan ati tir ngala zana chuan chu apple kong chu aron para ra thatak tak aron chwale ta lalpa chu lom hle maya raven mu ang maya dum sakor pan so pani apek baka chung sakor ten an phurzo tok tura tam thil hu tak tak te apetel boka plavashek chu athil pek don ten chora kal zela tui puidum omna mun chu awatheng ta long khal tu pa chuan a hria du thil chu alo zot fata plavashek chuan ka hrialom ma se ka hril ma chen lui rala son minan thiar kai phot che atia putar chuan hriat ngal phot adua ma se tlangwal chuan arot na anga ti phot adu sia ti chuan putar chuan a sakor var som panhi le a sakor dum som panhi tenen chuan a hruai kai ta chuta plavashek chuan ral le lam chu him takin a thleng ta ni ti a chen vele chuan putar hna chuan hruai kai tur tu po in hena local le masaber hna chuan ilong kar na fungkha akuta pela vawkam lama I chuan thlak san dor nia ti chuan chu pa chuan ai o in long chu akar ve thian to dor nia atita ti chuan plavashek chu kal zela atopa chuan lal in chu a thleng ta lalpa chuan grandfather noit orang ka chak sam pathum a han hmu chuan oi harsa atinge mai lefanu chu alo traplia ma se tun tum chu lungai wang ni lovin a him wang zokin alo trapa chuta lalpa chuan mak ati em wang chuan plavashek hna chuan ma se heng sakor nal tak tak le thil hu tak tak te hi khoi tangin nge inei hloma ti na zota plavashek chuan in chuang tak le chapo pui tak hian ka hlo chu aten ni hi ti in lal pakhat no pan na le apple nei tu no pan le na apple nei tu atan pui dan le lal dang nuna tui chun chu nei apui dan te chu a hrila lalpa chuan a hriat tham lek hian no pan le na apple nunna tui tin a phun mol pol renga chung apple te chu kei ani chuan kano pong thale anga kalau thi ani pon chu nunna tui chuan min tinung le thei dona atia hun khoral lovin chung no pan le na apple le nunna tui te jong tur chuan a chuak ta ngala chuan di shem tun thleng hian alo la holo sin ti chuan plavashek me hol ro tu fapa chu faith hoten an lo seilok ange chuan lalmak pa alo ni tani lalpa ve thung ka chu tui puidu ma khan long ala khal char charang ti ka hlau khop mai kha jong kha ni be te se ka lo be